du saka FIR thelu chung cha chiang zok anon tar ta a Dave Hamartia mizo ti hian mo chu ron chia chuak dona du saka FIR a azialan te po I aron da tela chung te po chu ron chia chuak kan tunga asai deuh hleka kai hi thil chiar hi aria thil chiar hi har sat deuh chi kan ya tong muang chi kalo ni ve bok nan tlema kan lo chiar ba deuh ani pon min lo hret thiam sak bula phona en mai kan ya ziak te hi lo sina ta chuan tlema chiar ba deuh te kan lo nei pon min lo hret thiam do ni ole kan chiar por nga Dave Hamar te mi zawina atu post kan chiar ge airfield thinakal zel update du sakan voin ni somthum pakhat January sang ni somni panga khan bongkon police station a FIR a theluta ama puriata changte khan chanchin kim chang voin tlaya khan min lo hrila ke mine bere ti lo chuan in rol nakanga veinen meeting kalo nei ve khanglanga ka changle lok theilowa ka honu daruk vel khan min lo kol le lawa kan in beta a du saka hi vo be ani awanga adik na hai chuak tur hian ti thei engma nei lovin anunen mei thaya khosave mei bolhlo peina a thir plastic le parcel vel hai a hral le akhami poisa manga ei zong ta tan chuan a har ve hle ani tini ole chu an lo vo ngei ti po a hret ari chu ti chuanin sir zelang kan thian pa Michael Siek eng Nicholas Chanel khan du saka in puan video ti chuan nu a puriata pon atuk mai khan David te in le du saka te in tlomai takin avatlo chu kha ani a chumi tang chuan FIR lo chuak ta ni in ka hria chuta FIR copy te kalo mu ta ka chuan heng an hoi mi te hi thil chiang tak ani ti ka sta ani ati heng an hoi mi thil chiang tak sta ni ati chuan chiar nge hetial du sakan thakhat ral nuwa FIR thelu vele taksia chuan kumpuan duty ho David avolum tu tele du saka hlap hrep tu te kha David a big case BNS 105 culpable homicide not amounting to murder tumreng wang dilova tual tha 10 years imprisonment jail tang or tir tummek anni baka du saka FIR thelu le atang hian BNS 120 voluntarily causing heart of grievous hard to extort confession in puang tura norle vuak hrep ti nat case a hian kumsari dang zelta theina ni ti a case ne don mi lo mai ni hei a hret ta ni tumreng wang ni lova tual tha hian kumsom atan theya chuan in puang tura norle vuak hrep ti nat case a hian kumsari dang zel atan tir le theini chu e case in orni chuan apani an or chu kumsom pasari tan thei don ina lo ni reng mai e khai ana mei lo ngotang chuan chiat chun zom le zelang kan police te hian case pakhat anga kalpuin BNS 105 rate with 120 anga charsin an kalpui tho mela chuti ni lo point case ran pangin BNS 120 du saka case hian kalpui thei lai kan chiang em du saka case kha ran pa in the fit case ni lovin 120 angin an kalpui thei ani chu 120 khan in puang tura nor vak kha le ni workshop kha du saka case bi kha David case kalpui lo khan du saka case bi kha khan kalpui thei tin chu David case kum som tanga du saka case hin kum sari an tang bok theini an du chon an kha an kal koptir thei bok dina ani chu ole chiang tu na chuan David case bi ka postmortem results was some vuak na tur lova boral ta ni lova drugs addict overdose nga kalpui thei nia kan hriat an kalpui don chung hau lo tura ngaila he kan case boy pui loi hi kan police te point dan ang taka thil diklo te man an tum ru hle ti hriat pui thungila du saka case bi ka phei chuan postmortem bong bar tur pakhat ma ve lova FIR alan ang hian evidence a tha overdose tul lo over taka David te chian dun lo diriam hrep tu the future hi a bright cloud ta lo ni police te hian overdose anga kaltir tur kan lo ngai ve thom lo ve kha kan police te hian an kalpui mel ta lo bokamo chuan tul lo over taka David te chian dun lo diriam hrep tu te kha an future a bright cloud ta lo ni anoti future bright vak lawang thili kala nga thu nei tu te po hian
thudik hi an ron tran nge hinarin amamo ong chuan zoram pum a chiat nei a hei wang hian overdose chuan kalpui rin lo kha a tha ka ring lo bok ke chuan note atian hnuai hian bracketin an police te hian fakomin an rim em a thei to pin dikna chan vo mitin kan chan theu thei nan ma an la ani kan kal zelang ke kan pen zelang justice for David and Usaka Dave Hamar team zo aron tin ole hey an kal zel do ni tama chuan kan police te pon thei to pan chu tur ngai helai an hnuai mi hi Usaka fire hi an komna a chanela an lo interview na a alo soi ang de usul sui vek mai khan kan chiar le khir do nam ka ti karil ruin kan chiar le pur mai rei lo tuk lo ning lu tuk lo ula ale point number 5 atangina ron tara helai ron tara hian number 1 2 3 4 ka mut thlamai lo page number 2 tangina ron da thla a ala hi poi mo chin ning chu kan hu ve phak chin ani mai te se an thil zia hi tlem spelling mistake a ve dewa chiar tlem har ve dewa omin ka sia chok to chutia chumlo top lova kan thian duna min sei sakron ta ka chuan udavita mang angle na ti tol tuk chuan vok bel zel lo nan le upazok ani awang in a in puang derta rongota ke po chuan chutia udavita zokin nat bel lo na tur trick a hai chu ka ria thiam pui ve ngal maya chu wang ke po chuan kan tor bel to lo na turin udavita chu a poi saruk a in sei ruk ta ringot hisap chuan cheng sang khat bin pe ve ti in kalau thual ve ngal zaka number 6 a chuta udavita chuan pastor poisa chu aruk tak tlet lo awangin la poisa ruk ada na asoi derle zel na hmuna duty hoten nen anwa en thin po chuan poisa ada that tak chu anwa muthei chuang thin ta si lawa duty ho chuan min vok bel chho ta zela kan tuana sa khop mai min vok na chu ana kan ti em to a khat moi to ka ngeidam kan dila mang ang taka trap tro chunga min voto lo tura kan ngen ngoi chung po in min vo chun zom zel sia atini point number 6 a chun ma voto lo turin an ngena trap tro chungin chuti chung po chun an vo chun zom zel ani chu point number 6 a du saka zia tang hen ma poisa da nakha an va mut thei chuang si lo khami duty te tin rimina an lo holen an vok bel kha nan ti to siang ai damandila an mang angin trap tro chungin ngai damandil ma se chungpo min va chun zom zel sia ati point number 7 a in chiale ang chutia min vuak vole rik rap chho reitak em awang chuan ka thian pa udavita chu a chaw thokhat to le a kan thom no te min hli tir veka kan ke korte boxer nen chawa chuat lai a le reng kan ni bok a udavita zok ero chu thil engma a hremumal to lo a che thei to lo unconscious to boxer nen vu a boxer nen chaw khan ko ro fiken oma an vuna a heti la hian davita zok chu unconscious to ani chu unconscious to ti an hriata ke ero van nei thak takin kala har thathei rama heng chu zong hian kanu le udavita nu ti point trap chungin kan veng duty ho ne na min ngai dam ram tu le min voto lo turin an lo ngen ve reng boka ma se chung kan nu ten trap chunga ngai dam le hriat thiam an dil na zong te po chu ngai dam a hnekin duty ho chuan an vo hrok le zok hlova ati point number 7 a chuan katinga unconscious te davita te on to chuan du sakanu le davita nu khan duty ho ne na khan ngai dam ten vadila ma se ngai dam hne khan an lo fowa an lo hrok le zok hlo ani chu davita nu te po mo chiang hle mai vo lo ching don hle mai a tro chuanin point number 8 a in share zel tang chutia mi dop na chuan om zemu mal tak anei thei tak si lo awang le udavita ber chu an vok na lutuk le ru rumang ang le shom ti lutuk po chu alo unconscious chho tak achina chuan duty ho chuan avoi ni na tan udavita te lovin pastor ina chuan min chuk pui le a hemi tum pastor ina kan zukkal le po hian duty ho hian ama a VDP officer kan in puana anga in pong chun zom turin min lok veka chutia kan in puan veber to a chuan pastor po chuan min ngai dam thei mei tura kan ngai awanga duty ho hian pastor ina min hroi thlale kher kha ni omin ka ngai ve maya ati chutia pastor ina kan omlai chuan kanu le udavita nu po chu an ron lut ve a an ni po chuan pastor hena chuan mang ang le trap chungin ngai damandil ve ngal ngonga kei po in kadila ma se hemi
chung zong hian pastor hian keima hne na emo kanu te hne na po ngai dam thu emo in hnem na thu a chak chuak lo hrim hrima ati pastor hian ngai dam thu emo in hnem na thu emo po engma chak chuak lo I helai taka hianin David anu khanin ma an lo kom to nak lo ena kan pastor hne an volum mai don chu ti khati ti khan soya ngai dam azuk dira ma se he ta du saka lo hian I kanule David anule ka omla ai ama pol ni chu tia ngai dam kan dila min ngai dam lo ngai dam chak chu hne kin mo in hnem le ngai dam na chak chu kha engma om lo ti ni chu pastor po chu mak ve khop mai chuan chia chun zum le tai la chu tia pastor in tanga VDP ho sa diu ti chen khat tenen kan chawle nu chuan in vuak zu ya om to lova an va to lon chu pastor chuan chawle chuan ma se u David chu am hring zo to lo ti chuata alo mudda da tangina riat maya ka khongai le ril runal tuk chu u David chu ka bo ngala u David ti in ka kau chiam chiama apianga ben har le tumin ka beng nok nok boka ma se u David chu min chang tur om to si lo duty ho po chu an mang ang ve ta hle aniang u David ka korte nen chawa chuata mu chu a thom no hak tir turin min tia eng tin tin mo chuan ka hak tir ve maya chumin huwa chuan duty member than khat chu u David thi chong chu aizol lama an phur chhota ni ti chuan atopa aron jekta clip na ni mai bermeng chumo kapu he ka FIR thu la atang le min vuak ka tor na thalak u David chung ten VDP office min vuak lai vel atha min lo la hi jek sul ni min lo sak ve hlo ati hi min lo lak sak ve hlo ati ni David chung te khanin VDP office an vuak lai vela atha an lo lak sak khani chu ni du sak atha no lak sak te thakata liam ton huwa poka kutvung la re tha thei lo te ka kalzonga ka om lana thok vela in kal tlat te le ka tor na zong te le tun thlinga ka izon na bol hlo pe na tak nial po kala tho thei tlat lo awang hian khongai taka dan lo danin min sei sakrep a phal lo BNS 120 voluntarily causing heart of reverse heart to extort confession ani angin le BNS noya section remchang anga kachunga kut leilen tu te hi min chua saka min shem sak turin kangen che ni tini hi BNS 120 hi mang hian dan anga mala turin du sak hian atin chu BNS 20 chu kan de lo to kha kut lo vote dan lo dop te ma kut lo thak te kami kha kum sari tan theini kha tin kan bo ruak ton me ka hian ke le kanu te ho kan ru mang em chuti kara vauna in rigrap na ti kan veng chunga mi tu te emo an ron ngai awang te le u David thi tak ka tor na chau ve hrim awang te ka taksa na te po alo dam ve vat ka bai seina a thlon chau tak le zel awang ten du thu sa marangin FIR hi ron the lut tamai lo hi anjik bu hi ron the lut tamai lo hi khongai taka min se thiam turin kangen hala che ti than khati spelling mistake om ve de boka karon the lut tamai lo hi ti niang dated Aizol the 31st December 2025 itan puina dil tu du saka tin salal du saka airfield Aizol helai vel chun tani son of the vel hu kon sialo menga ti chuan chu in rigrap na ti ati ni chuma sanga wangte du u David thi ta ka tor na chau ve hrim awangte ka taksa na te po alo dam ve vat ka be sina thlon chau tak zel awanga tin chu a taksana dam turang le kha dam mai thei si lo nen David thi atwar ve bok nen chu ta vo na tok ve ne kan FIR hi a the lut mai thei lo ani ti ta lang ni chu ole te khan thu chiang zok arun lang ta ai he ta ya a thala ka hi chu YouTube lo min he tiang ang lo ve a phalo tak thala ka hnung jang duk chur chu ka ti lang lo mai anga kha kanon soi tu ni du saka question takin kal zel se zoram pui tam zok hianin kan clear ngani chan chin kan ngai ven reng ani ti hria se question takin kal zel se an ma ni mangai tu hai kan dan remi te hetiang ang te pon klop thazel turin kan tianga pusia ta te po mo kan video te lo en ve te ni chuan zel turin kan ngan pui ve bok ni se ti kha
kan ron soi du pakhat ni la se ka thil chiar hi phone a mai nia khumi newspaper thil le kha ha te print an zuk lo pe ku chu chiar har ve ang ran khop maya min lo hre tiam do ne ka lo chiar ngai nom tok lo do ani pon ole ka ti jong kha du saka FIR thailu chung changa update tharber an mu thei ang kan ron ti thei chu ni